tuna kan thlir ho tur hi zu ni somni pakhat sang he somni paruk khan NSC International Animation Film Festival France an release chumi nu July ni khat sang he somni paruk khan US an release le a hei kan ron chhop chhuak ve ngala Minions movies dang ang thau khan Minions ho chuan miswal zui turan zong le peka an hmuh chhun an thatpal zel bok si an du thu sa miswal zui tlak mutakang mo ama ang bokin tu na mi po a hmunom le pek le a atop thlengin kan en haule anga tina ena piang te khan like button te kha han met zawila thiam ang anga komenin hype bokila kan tanbal somna inni don ani pathian thuin bultan le ila nahuma bungkhat chang sari lalpa chu acha ani mangan nia himna kulpui ama ring tu tenga isak chin ani zirtir tu pakhathian a class no pang hau chu museum a fan puya kenu riflem le midang dangte an hmuin an ngai sang hlom hle zirtir tu chuan a hruai zela Hollywood lama miro puite lem chu entirin ani tel lo chuan Hollywood po engma ani lawang ti in a shilfia chumi te chu Minions ni in James le Henry an ni no pang te chuan Minions te chu an sheveka James le Henry berkher chu an voi khat shiat na ani ti in an miss chu makti takin an mela an miss chuan James le Henry chu Hollywood kho hoipo soi dang lam dor tu an ni thu shilin a soi tak tak ma in no pang ho chu a thut tir le masate te an chan chin chu shilta a Minions ho chuan miswal zui tur zongin khawvel an fang chhuaka an zinga chuan mi bik tak mai James an ti hi omin lemzia angai na hle a thon thu te zia kina thon thu zia te chu a thian te a shil thin a thian te ho ero chuan chuti takin an ngai thu tak lem lo nuaman ti ber chu khawvel a miswal ber rong bol sak ani deuh top ni khat chule million mit pakhat nei cyclop anti angchi hi antong tanol maya akho sa zia chu an lom zong takalani zui chupa rong chu bol saka atana an rin om zia entiran tum tamau mai an putan chu an thei top cheu an chua an zinga pakhat James chuan an putan thil thabik siam sakatum ve bok chu thil chuan how to palem ama zia ngei ani an pula chuan chutiang chu ngai sa na chang shek lo ratchia sak mai atuma ake a chuan alu talo maya atal velna ataksa a chuan thil zum tam tak alu phabok James chuan alak chwa saka thowa in chhut mun a hanrem le dona a aya zum a chhut hlum le ana tilutuk chu khama change tlak phata an hau tu pa thinrim lutuk chuan Minions hau chu an chhuak taweka an thian James chu mo pu in achunga an thinarim hle Henry ro chuan an din hmun chu nui za thlaka ti hle thung an longa bok chuan chuang le in pu tur dang an zong le don James chuan ngei hlom em awangin tu man an bula thut tir pon phal ve lo Henry chuan lo kawa abula thut tir ta ani chumini tang chuan ni pahni chu thian thani in anin then lei thei to meu lo khoya pokal se anin kop chot to mai ne uipo awawa chuan ek thinga tong nge nge anti thin ang deuh khan ani ho po chuan mi pakhat an tong vele ta hlola chupa chu du thu sa min a swala magic le khabu po ala nei zui zan kha chuan ho tu pa muthlanin a magic le khabu an lo en saka chuta chuan ram samak tak tak an hmuh a pakhat chuan an mit ala ta hle chuta thuin ziak chuan chiar ve ngota le khabu a milem chu ron nung tamai rin ai takin rap oma aka tangin mei al na sataka phu chhuaka an buai zota an pu ber po chu akang ral vele ta hlau pu an tlau lo hle ni Minions te chuan le khabu chu an chiar le vatwata an Ramhuai siam chhuak chu a omna bok an thon kir le thei hlau an pu ber an chan le ta a an shil hai hlom hle James se thian dun ero an lim hle thunga an thian dun chuan an thian pakhat lungdel chu hmuin an puya chupa chu bengong tong theilo alani zui ma sen be thiam thau
putur chu an muthua ma se ti palh thil thuin an ti hlum zela adik tak chuan pu an tlolo ani ber tuna ze zawng zui tur po an muzo to lo khawvel mi swal zawng zawng rei zui thei lovin an ma ni bokin an ti hlum zel bok si a adai zawzai to bik lo aniang an zinga how to chanchang ber chu dik ani a an rian tur muna shila James le Henry te ro chu an bula po ni lovin mundang riak turin ate anom chuan thilan ti buai zelan te an ni pani la chun han ngai poi mo lo mai khopa a thoven thlak zok ti in zan khwa in zalen takin an ti duna an du thu sam te an du zawng le tuina zawng te in shilin an tleivar thak zinglaman lo mu hil ve chawa an boss verdict chuan an thotlai wangin ron hau vengota James ngai dan ni to bik lo an boss chu swal puya boina chhuak ta chuti lai tak chuan mishing in lai an wa mu a an mi pa chu silai an kap zui chu pa chun mu in a mel chu swal mel riawin an shi an zui vele tangot sakoru in chu ta chon an chuanga mi swal pa chun ve ta chu pa chu ruk ru ni wangin police ten an lo ve mek bok ruk ru pa chuan minian so chu police lam changi motin lo lau em mai bok sia a chian pa chu thlona in ron thlenga shui ron thlak sak chu ta chona waya minian ho po ake an lo ai ve ruk ru chona lau em mai a thei to pina tlan chia police te ai po in minian ho chu lau to zok ruk ru pa chu an hwal chepta police te po ron thleng ve in an mi pa chu ruk ru tak ni lovin film an changani ti in anin shilfia minian stilan shatin an nual hle an ha ve te rengin director chuan minian ho chu a hota khop mai an mani wangin su that le veka ngai don atitun tu na sumlama sponsor tu unau phir frank le elod an ron luta director max chu film thatak siam turin an ron shil an su to sa chu en an du thuan soibok minions te khan an ti buai vek rengin max chu lo zam man hle an han plate tange ya minion sauron lan ma zong chu apangai viau rin lo dawin ron langta Break Brothers te chuan minion so chu an la mungai silawa en ran nunge mo an ni le ti in mak an ti hle director Max Beselo dawin an sut sa po chu chan ti thu shilin chan chun zom tir turin an shil nge Max chu arang atlan chhuakin minion so chu zong chuti lai minion so la chu ko thlera boina siamin mi pui thinri minan lo u Max sonaron mulawa ba sa kaulutin atlan chiat pui balhape in film director ani thule aming po Max ani ti in mel shat tira atira lo hau shipa wang khan thu pha choile no in an film siama changve turin an vai chon soma film omzia te shilin an studio chon shwaya an company po Break Brother Picture ani ti in ashil bok minions how chu in chaitirin studio lama chuan ashwai ta hloma director chuan an chan pui tu ral thuam lian pui keng how chu ko mu in chung how chuan how tu pa phuba an ron la don ani ti in a film kal phungte aron shil zunga ready action start a han ti chia le lampol te chuan minions how chu an ron be ngal tutenge chakjok turpo shihot lavin minion so chuan thei to pan lo chwa tamai a chakpon chak tareng bok director chuan kat aron ti a an top zui ngala lau thong dewin director chuan en chap director chuan a chalu tuk ti painaron zawng chhuak nola lomin an au dar minion so hlei hlen lom an film siam chu an han release a khawvel pum puya an lar ta hluai mai mi puite poen a chil zui ngal anzinga talen nei chaber chu James ani a chang tu ni na pia lama director po apuina sa hlebok an pu Max chuan a fak khop maya engtika emo chuan director ro pui tak alani ang ati hialani James su phurta khop maya Oscar award thial po don in beisein aswang to zui Break Brothers te chuan silent film ringot nilavin o te po tel arota minion hopo an chong angai to don an lo chiar thiam der silo an boy zauta producer de thinin atwar talo an ban le ta
rilruna takin an hodona max chon lo tong thlamuanin thei tawp chhuak a lo zir sham sham turin a shila engtik nia emu chuan film star ro pui tak anlani thawang ati building ruak lian pui mai an hmuh a chuta chuan zan in tum toy an tuma james ro mu hil theilo film siam dan tur ringot ngai to in alem zia te chu thlir let hloma idea thadeu nein minian hau chu ramhuai in tir dan ngai to khwa varve le chian te chu kai thavin aro manna chu phur takin a shil hloma minions le monster te ti film siam atum dan te chu shilta a midang te ro chuan an tuipui phalem lau chuai chon an boss tur mi swal zon chhun zom an du zok ama tuipui tu etle henry cha ane director max ne na chon kalin apuina an vadila max lom zong takani a ma se monster tan enge an malang ti na lo zot tin monster mai ba ka film siam na tur man ra po angai don ti in thuro na lo pe bok magic le khabu an nei bak tu chuan tur an nei lo hle max chuan camera pakhat lo pe hlawa chumi mang chuan film an siam thei abe sei pui et pui na le khabu chu ron la chhuakin chu chuan monster po a ko chhuat the nge be sei bok an chian dang te ro chuan boss tur zongin ko thleran la fang meka alien robot dot an va mu fu ta chu robot chuan mi pui te chu khawvel run turin a lo som mi te chuan an oi lo lutuka fiam thu thona nan maga soi sakan tum ma se an rina e lo chaka an ngam ta hlek lo mai mini an ti haulom zong tak ni in an mi du ber motoa anin ngai mia dot po in an ni hau chu akita tan pomin boss thar nung an zui le ta james se hau puin an film chan pui tur monster lian tok ko chwa tumin magic le khabuan lo zira aron khurum ruma monster lian rap thak lu tukron chhuak doni moti na klain rubber siam ni om tak monster te tak te ron chhuak nol te hle ma se ming te chu anei ve thawa gumi alo ne gumi chona han en puya monster lian tak an mamoti asiatin azon pui theyanga ti a mase monster omna hmuna an kalnge ngai do na ti bok ti chang gumi te honen chuan monster zong turin thok chhuak ta a vanduai thak takin shak an tonga an longbo achan ve ai seingot ase bunsak gumi chu a chewaka shak lau zong takni in atlan chengal gumi chu an hmuh sit angot alo ni ta haulo dot zui tu te haula chu an zui rei to ang ain eng thil sual ma an lati silawa an beidong de rum to atopa an boss suron kalin khawvel an run don ti thuron puang an hlimin an hel hol tlang hle flagnet an boss minglam mewin ko thlera chon kong an zo chanta an thoro pui ang ain an khawvel run chu anep no pang in om tleina park lek alo ne no pang de chuan lo beilet ve a an boss chuan han ti let ve dona nu ho an ron in rol le si atingam le si lo dot chuan thilom zia shil atum mek lain nu ho zinga pakhat chuan a sarmon khum shep rin lo dawin an boss chuan nu ho chu ngai sang tariau akit te ho hna chuan ti tur dang an nei le ti in mhep kong zo chu azom pui ve tangot minian sau chuan angai nan shelo hle a bangbo ang reng takin nunglama tang chuan kan du lo ti in an lo auris ve ta to james se hopo ramhuai zungin vurama an lawak na samaya tlang sang takan han thlenga castle ne om tak an han muta ramhuai om film khuro ti in jak mai te chu enga ma ngai leven lut tlang zela gumi chuan an thil hmuh tur an hmuh huna chuan an lom ngutang alati deuh monster om na pit dan chu an han thleng chauta a an phur ta khop mai an hel hol ani ber et chuan an thil hmuh piang chu thla alo la zela gumi ro chuan ramhuai ho chu nai lutuk lo turin thurona pe an han kal le shita gumi chuan vur khon chu ramhuai chu han kai thauta le monster pahnih te po an ta na changa an chu awanga lo minan aw ngal chiama
a hlo te lul nen minions te ero chuan an mi zon an han hmuta chu hlo nekin an lom zawk monster te chuan minions te chu ei zo mai an tuma gumi ron inrol a chen te nena chuan mi solan ni to lo thu shilin film siam an tum dan te chu shilta monster te chuan an siam pa thu soi chun she thiam lo hle sipai bang an bo map gumi chuan an she thiam lo ti sha in she thiam anga mai mai turin signal monster te po chu an han bengong nui ta vel mai boka minions te chu lo tlinga in nga in hlim takin kholaman panta a Henry ero a omanwam chia lo James chu thilom zia shilatuma lara chak luata a chiam pa thu soi chu enga ma ngai du lo tingai na hek lo Henry po chu zui ve ta zela monster te chuan an thlo phuya khopui laman pan minion how boster dot la chu nu thloi pakhat zuna a wai tatlat pangpar te pe katum vel sketa te chuangin aril ru ne atuma meichia le uite chu achul nel pe anti ang dewin avil pe boka aril ru chu ne tange nge nupa in siamin minion se honen chuan thim hlema rc te an thlir vel tamai mai James le Paul te ho point an studio ron thlenga engma dim heklo an ma thilom chu monster ho chuan an su che mea chu po chuan an phur ti re pha chuang lo an film siam na mun tur chu an va thleng ta a et ero chu phur ta vak lo James chuan a thian te chu fui har tuma gumi ron in rolin aril rulak pen nan an film siam dan tur le an hlo thlin zia tur a soi pui chiam monster ho point an ngai thei ta bek lo kholai chua mi puan muang ang ei mai an chak to thon soi chhuak ta mai James po ngai chato chia lo gumi chuan a thian te chu thilom zia shil atum le ta a James chuan phur takin alo ngak le re monster thar te chuan an chiang gumi chu engwanga aril ru chu nem ta em nge ani tin an zot ta phong gumi chuan aril ru ala thak lawa atum ber po khawvel ti chiat ala ni reng thawa ma se film se ma sak phota duwa chu wanga fil ang dewa langlui ani ti na chian te chu thilom zia ashila anin biak na chu Henry chuan lo sheru chu ni in a chian pa James chu a thil shiat wa shilatum ma se kalma in monster te chuan pindana an kalhnan Henry chu an ta chiama ma se an man thei mai bik lo wa me thak takin anin lai chu camera in an lo la reng chu ni in Henry chun man tange nge a chian pa James chu rol to pa kau turin an vau James chu valuta Henry ero an lo thuk ru man chia Henry chu han aw vak takna a o chhuak theilo gumi chu ron in rol wata an film siam a hit theinan ti in a chian pakhat kau chhuale arot James ru chu ne nga niang a chian Henry po hre chang to lo Ramhuai dang kau chhuak ringat a boi pui le ta tuna zet zong an studio chu rap thak tak ani to alo mi thla lok ang che ani ta gumi bok chuan James chu ti darin Henry chu monster how ei masak ber tur ani ang ti in an thlung bet Henry chuan lem chang an ni lo ti a hre chiang si a ti lo tur a chian pa chu angen ani la chuan lem chang mai a ngai tlat box si a chian pa chu ti mai tur a shil sau box si ti chuan le shooting chun han chanta gumi chuan magic champol han chama a thil ti theina le a chian ti thil ti theina infinite portal honga monster lian pui me ron chhuak ta chu monster chu irene ani a rap thak tak ani gumi chuan amma saberatan Henry chu ei phot turin irene chu shila chu mi zo a khawvel an la run chhun zom don ati Henry chu nui azawak to lo thei to pina tala a chhuak thei hlau chaklu tu pina tlan che a chulai chu James chuan lem change moti in thla lo la chuta le gumi chuan a thil tum dik tak apang ta James po bakleng na tlan cheve ta Irene chu ko thlera chun ron chhuaka a hmuh piang ei zo zel in ro pui tak le motor ba ka mishing te po engma zo anei lo Hollywood chu boy ne na khat zo ta dot le apol ti hola chu an kho boy zia shimap lavin no man lo chena anin chuk don lai takin monster chu ron thleng tamai
Minions ten an thian Henry tlan chilain va hmuh a dot chu pui turin an ngen Debbie point abial pa chakna a hrichiang boka monster pui turin a foi dot chu apon ven soi chingin bakleng in atlan chhita dei monster dang hau point an thian Irene chu an lo pui ve a chanem ngai takin khopui chu an lo ti cheve sipai hau po in an thuam fam kim ne an lo ma chon ngot dona tlan chet mai lo chu ti thean nei bik lo Minions te chuan sipai hau ral thuam tlan san chu lo mang changkai in monster chun lo beilet dot le abial nu te baka Minions dang te po chuan Irene chu anin tir James Bond manta gumi thupek angin Irene chu adol ta a Henry thinrim lutukin motorin a suve tamya Irene ko chunga chuan ni thian dun chu anin hmuh a chhuana kongjongin an tlan zel Minions hau point an thei topin Irene chu an kapa an kap dar tange nge an lom dar hle ma set lim rei vak lo Irene chu ron inzom khom le a ma ai lian mai na in siam le James ta chian dun po Irene tang chon an ron tlan chhuak thei ta hlau Irene chuan Minions hau chu ei zo vekatum lai takin dot chu awan longa chuangin Minions dang tenen an ron thleng taruk mai an han kap ta tak takale Irene changzel tu chu thei topin an dawa atopa an kap pok tura Irene chu neina omta ani an ni chuan ber an hne sakta ka chuan monster hau po shil hai takin an oma thil poi dang an ti ma in James le Henry chuan magic champwal an chamhlana anom na ngaya an thon lut le ta ani Minions hauten an khopui an chana wangin mi puite chuan an lomin an chuang ta hle maya an film siam chu an du angin kal lo ma se an lom tho thil thleng zong zong chu an thian et khan lo cover vekti an shiatin an lom le zwal chung an thala khau zong zong chu an zom khoma movie an chantira a hlo thlingang mai atopa zong James chuan a thil chak ber Oscar award best director lo mana dong ta ane Minions hau po an thil tumber an hlo thling ta ka chuan an hlimin an lom tlang ta hle